Saden Apache fighter bung rukna Barbara Davis chuan zoi te hian midang tinen hi chuan ininang lo hle mai a han ti sapa Rusty nen chuan dokan pakhata chuan an thuduna sathing an ei tur nei chun chu an ei malmala Saden a chuan chu hunrem changa manrem chana du wangin an miron peile hun tur hi an ron soi silova hun thol kan nei la hian ei tur kan nei ang hi eila thang ti in alo rot to a chu rot na zom chuan an thil ei tur nei ang chu an ei hlomani chutia Rusty le Davisin an thil ei dun le an ti dun Sadena na mu chuan a hlo thlinga in ti hle a aril ru te chuan hetlangwal hi misual ani lo hlau chuan ka hun chu hlutakin ka mang ti na ni mai hetianga nula ne na inkom na te an nei thei chuan ti in angai to zui zela Barbara chuan abula tlangwal thu chu beiseina nen a en fawa Rusty po chuan beiseina sang tak nen alo mel ve boka a mela po chuan beiseina chu alang chuak khiala khun taka thil ngai to chung chuan Rusty a chuan midang teng bok kani thilom zia I shelo mai mai ani atia Barbara chuan ma se anni ang chu in em lo tiro Rusty inom dan hi chu a ho mai ngot mai athu shima heng ho pol tur hi chuan karing tak thelo che a han tia athu soi po chu a soi to play thei me ulo ithu soi tum tak Indian ho lulak na hian katel ve nge yalom ithu soi dik na chu keima hian tlem chu awmani Apache lulak na hi chuan katel ve chi lo na a ma se chu thiam channa turani chuang lo anjinga mi pakhat kania soi shan thei kani chuang lo atitlata Barbara chuan heng mirap thlak tak ti nei na inin chardan hi khongain minhril theilom ni ti in azot le a o ka chuak le athu soi chuan a omati nuam lo hle a athutna chuan ain siam thasau sawa a dan danglam zia chu nula hian shelo se du hle a Rusty a chuan ishedu takem ni a hanti chuan Barbara chuan Rusty ka shedu tak alo tivata heng mi te ne na anin koptran tan angai to chuan Rusty melmoi tak chu alo nim tana Barbara Davis si ranchar za tak fanu lo sheta tan chuan a thon thu chu a chuan faran lo athlatin lo chu aip te a chambang lovin an chena khopa khata salon lama aluang liam thina tumkhat chu zurui chung hian salon in khelna do kan pakhata anin khela anei zong a thap chauta a mase atopa aman ve ta hlova mase a khelpui pa chuan trikhaya pu a silai chu tamaya mase ani aya a phoiran zoka wangin athatta a ti in a chanchin a hril zela he mi te pani hian khochunga mi te that tu chu andim lo ziale na satakan soi sak thin thu te min hril nu in puitu an mamo thu te min hrila rei tak khuwa chu santur anga min hril wangin katel ve ta ni anti chuan Barbara chuan anni pani hian mo alo tivata ni e Quincy le silo te hi du thlan tur pani min ko muwa konglaka poisalak lu na ka mu chuan achan ve an neanga ti chuan bisbi khuwa dan ma mi hum anin tiama du thlan tu reng ka nei lo khopona taksona hian alo nga ka anni pani hi chu anin soidanin dragon khuwa an kaldon ni in kalo ngaya kalo ring sual khermai hetianga sumdon an tumang ti reng kalo shelovani anti chuan Barbara chuan bounty hunter mai anni ti hre chuak ta ni mo alo tivata Rusty chuan thinrim ha chang thial raprap chuan anni ang takin scrap hunter ti mai turani ni e anni na ka hre chuak ta a zan khat chu kema kanom line Quincy le silo te hi Apache luvun khain an lo honga anma ni chu lo machonin luvun hik pola tho ka du lo thu ka lo hrila ma se min nui maya silo chuan kal chuat thei in rin chuan kal chuak ta che mel khat po nangma mai chuan ikal man ngu tamo chu injun ho chuan keima ni ho zinga mi ang chia an ngai to chia keini ho min ngai sak dan turang chen an ngai sawiang che alo tia keima mai chuan chanwo chete po ka nei lo wangin
takson khua kan thlen vele ka chua san mayang chu ka tia an mi ti dan chu ka thei ang anga lo do let ve turin kain buat sai ta a takson khopana kan kalain nang le greena apachi hovin an umlai cheu kha kan ron mu cheu ani ati ta zela thu tak fetin barbara chuan green ai ti hi helaya palian pui half breed aya athatna tur chuang ka hrelo alo tia chu zong ka hret chiang bik lo sadena chanchin an soi hi ka hrenem ve to a achi zonga an soina zong zong hi chu ka oi reng reng lo rastia chuan atia nui zadeu takian barbara chuan tual that tu le danin azon mek le wanted anisia engtin ngei tran thei chu le alo tia keipo wanted chu kan ve tho rastia chuan alo ti vata barbara chuan lu thin pa in ain angmi lo rasti phatpo tum ting du su sadena hming hi chu silai phoi rang le mi tha te a hming thang em asin alati ta trala rastia chun ani mai theye ma se kantang lam chuang lo athushma sadena hian quinsia te hian anma ni po inveng theilo indian holu von te chu nuam ti takin a hik chuan karing lo silo plata te ang hian nom chen nan a man tu kharing lo bokani ati lo reng rengang barbara mis anti chuan barbara chuan akuta lo chul sakin barbara ti chu thalom alo ti saka a ka soitum tak chu he mun hi dama kan chu san ani nga chuan jim che hi min hruai chuak tu turani ang ti hi ni atita a barbara chuan ingai na viawani mo maktiom takina han zota rastia chuan ka ngai na bok chu niang ka beise angin lo ti ta lo poni se hei hi min lo hriat sakadu har satna le natna i to lo nan thei top ka chuang ti hi atia nola chu akun ngaya abiang chu alo sen tran trana a melo dang lam ta chu thup ram ram tumin rasti karing tok che ti himin hriat sakadu platinen hian inin kop dan te bisbia thil thleng isoi te kha karing khua kan thlen huna chuan ati top chaya o rasti takson khua hi dama kan thlen iring tak takem ti in azota rastia chuan thlengte lule alo ti maya an ngoi wang lai chuan etia chuan naute u helai ram in ron chuan dan min hril lova atia quincy le silo te chuan an chan tak lo wang chuan nang ni ho in kal ho thin rengem ni ti in satena chu han zot le a texas langwal chuan alu alo thinga pol ho kan ni lo alo tia silo chuan in mukhom thar mai kan ni ti pa chuan edi hetlanga hian rangka chak mu turi riem a han tia edi chuan e khop chu ka mu e ati nu chuan engchen nge heti nga lu la hian in khosak to ti na zot ta a chu putar thu soi chuan boruak atire thakher tamai an chevel chungun takina ena quincy chuan zalo zeta nui chung hian ithu soi omzia chu ka hre ho lo luvun khon chu kan ni ho lo nangmang boka rangka chak zong mi kan ni adita a ma se edi chuan keizong min bum ho lawang ka tar to deuh wang hian ata tura min ngai ho su in sekor chunga son luvun khai khom ka hmuwa chuwang chuan chen halal kan hilawang bok hian rangka chak zonga wak vel song inilo chiang ani atile tangata silo plat chu muang chang hian athutna tang chun thowa edia ma chon chuan ani tak chu ti chuan scrap hunter chu kan lo ni ta a eng tiamin ti ngei tum enge poina putar atita a dar chin ak pa chuan edia chuan ka ngai dan ka soi chuak satli mai ni apachi ho hi scrap hunter ho chunga chuan anil nei vak lo ti hria ta thaang heram hi in ngei vak lawang ti chu chiang ani helai ram hi in luvun tenen khan tlan chho san in tumani chuan thil pakhat ka hril lokang cheu in zinga hian ka kalzel don lova apache hovin an man lai chewin in bul hnaya om chu ka du mi alo mai ati ta maka silo plat chuan min man ho lawang ti ka hrenga me alo tia ma se chang talem lo chuan edia chuan sadena lam chu hoya nang hi i chanchin ila soi ve lova ani nen hi chuan inin ang che lo tiro an tia sadena na chan ma chuan barbara davis chuan mr green hi chu adventure ro pui takani hi aron tia anti ti hre thoya ron som hlatani rasti po chu avuan to lo ma se athin urwanga vuan talo chu ni lo
aming lar zok saden ti ila isha chiang thei zokang anti zui vata edi chumak ti tak hian a faifuk ra ya chu sadena anti hi inimo I chanchin hi ka hretam to te sin ti in Texas langwal chu a han hrila I chanchin ka hriat then khat chu chetak takani then khat te chu thatak tak te po ani bok mani chawa khu sa thin inimo a han tile a Barbara Davis chuan poisa tamna lama pianga a khu sa deuh ber thin ani a han tile vata edi po chu abu ngata edian ani lo zong hreta thu dong ta chu sadena chon poeti deuh edi chuan sadena le scrap hunter silo plata in kara hian thilmak tak le lo om thei tur oma hriat awangin soi chu atum lai tak chuan silo plat chuan heta hin lo kale ti pa chuan tukver tang chuan akap chuak ta zot zota an zawai chuan training lo nei lok ang hrimin tukver zone le tan mun thalai chuan anin sem sang sanga Indian ho local chu an lo kap zot zota ma se apachi ho chuan silai mu sur sung sung chu poisa lo ang hrim hian an ma ni lampan chuan an tlan zela sadena chuan an hanin thoi zo hlola silai mu proof emo anin ti ni hi anti sual chiang kherang ti pa chuan kap zot zota a pistol han clear thom le han man vel dana tang chuan mang thang ani chu hei rual ani lo edi le midang te chuan theyang angarangin an han kap mol mol ve boka an silai koma sat vut thlengin an kap hloma atopa chuan Indian ho chu an plan cheta are le ta mia mai ma se kotlai zola chuan Indian pasari chu an let teng hloma Quincy chuan hlim tak hian han en ve te u kotlai so tangka tam takman lak khom ngakin an let phung mai an tia silo chuan ani le kalla va khom ta che nui zat angreng tak hian alo tia Quincy chuan kalom khop mai sum don na chu alo thleng chop zel mai lom atia edi chuan thum chak hian ke be sei aida in ilo fing ro alo tia Quincy an room taka alo mel reng chu alo en renga edi bok chuan beng cheng su eng thom nge anti chuan an han ngai thla thapa ma se engma an hrelo edi bok chuan Scotland thomang tak ka hria ti chuan sadena chuan an ron kirle poni mai thei alo tia silo plat chuan teu lo mai imu mangte iron soi ni ngot lo chuan alo tia thom engma hriat zui tur om le talo reide unwa phei chuan sawate po an ron ram tanau nawa Indian ho hi an kalbo hlen mai ngem nea an omna wang hian an ramlaman kir to mai ngem Texas langwal chuan Juano chuan ami huai sen tha tha an thi to hnu hian chuti mai chuan akir san chu aring theilo tukvera tang chuan han hoi chuak wangwanga khuate point thimlam apanta a then khat lai phei chu a mu chian thei meu lo rastia chuan jim an thlok bo zota in iringem an tia saden chuan ring chia lo thil pakhat chia fiana tur om ti pa chuan tukvera chuan tu ma chel rualo chuan a zuang chuak ta a engtin ma anti ma in zan kho thiang le re tlok tlok lampanin akal ta daya minute som ni nuwa chuan sadena chu aron kirle a akora vai fota phia fai mol mol lai chuan midang ho chuan chanchin thara va hriat te hriat chakin an lo kil traya an lakal bolo heta tanga furlong ni velek sulai kham noi munre ma son an om a han tia an mei chem te chu ka mu theya ma se hnai taka chuan ka kal theilo na a an tong ka hriat chun le an ko sak dana tang chuan an thin ur hle zong ani naktuk zinga tan anin buat saya anin thun pur me kani ati ta zela chu chanchin thar chu an ngai thlangun khermai rastia chuan an mabak ko takawanga Barbara ta na lungai ni om taka akut akhoi chuan Barbara chu alo ni saka Quincy chuan saden chu chanchin lom om lo takani chu chen chen kan tang thei donem ni alo ti thuaya saden apo chuan chu chu ka ngai dan chiani chu wang chuan tlan chua tulang ati maya chu tlangwal mel hlim reng ang tak chu ngun takin an en thapa makpo an ti hle silo plata phei chuan makati zual dewani ang saden I ata emni ati ta hiala Quincy po chuan hetiang ram bum ro le Indian ho kara hian in hruai chuak thei ho lawang thil thei lo lutukani chu isoi alo ti boka
ma se sadena chuan chuti ni chuan ka thu soi hi lo ngai thlazel mai te hetianga kan omreng chuan thil pahnih zinga pakhat chu a thleng nge yang chu tui in tur kan tla chame moniang sheom top khok pakhatani chumi ni lo vek poin silai mu kan tla cham tho bokang ai nge mo jok chu alo thleng lo thei lovani ati tak zela chuan tuma rengin thu chak chu tur an hretalo an ngoi ta thapa an zawai chuan a enga zok po chu lo thleng se an topic dan tur chu an ngai to hlomaniang sadena meu poin apachi ho hian an hual petlat sianga silai mu an nei to si lovanga chumi hnuwa thil lo thleng tur chu a hu phur ve hle ni turani rei takan ngoi hnu chuan ani ai chuan helaya hian kan khosarei theizok mai theisin silo chuan aran ti ta a ma se edi chuan kan theilo mai theibok jima thu soi hi dikani kan ram huai mi sual ho hian mang angin khungkhom kan ni hi an hra chiang khop mai anti turber chu nga hi ni mai ti hian min ngak ngat mai nga tui kan nei lo thlengin ati pa chuan sadena hne na chuan engtia ti zel chinge ni airin green a han tia ngai dan sei tak van nei ngai tak ani tlat mai ipuina po kamamo don ani edi sadena chuan ati ta a edia chuan chum makhian ingai dan chu soi vatte alo ti thuaya sadena chuan nangpo quincy karin tok chengai don ani ma se karing ngam don chem ti hi kala hre theilo atia zalo taka nui zat angreng tak chuan silo chuan engwangin mo saden enge soi turi nei tak alo ti thuaya ma se green a chuan chu zo na chu chang ta lem lo chuan apachi kempula angai tu chho to diam chu a soi ta zoka chirika huwa ho hian kanin beina hian pasal tha tam tak an chan to a an chan na chu an la runin an rui hle to a apachi ho hian zana in bei hi an du ho lo an tron fum pha an hlo wang ni lovin an pasal tha thita te tharau kha zana hian tuma ti boy lovin an leng vel thina chu zan thiang taka an len vel na ti boy tu ni chu chung tharau chuan an huat an rin wangani chuan rin na chu kan bel cha hlek thei chuan an tlan tar vekin karing chumi chung chuan kan tlan chuak manin ka be sei sadena chuan atita a edia chuan thon thu sei tak chu chu zong chu ni a alo ti vata a sei mai ba ka thil ti har tak poni ma se kan ti thei om chun chu ani tlat si sadena chuan okin niam right hian a han ti le a rastia chuan jim ingai dan chuan thil ti thein lo tlan chuak taila an hriat nuwa minron umangem alo ti vata sadena chu abu ngawa minron nge yang chu wang tak chuan takson kholam po ding takin kan pan lawang chimlam zong thaler lampanin kan kaljok donani atia lungoi lo tak le thinrim o lek lek hian silo plat chuan thaler ram tlan turin min du mo engwang berin mo alo tia kan tia tanan be sei nei chun ani wangin mole an aya kan masak miau chuan minron phak ma in fort cochis kan nei hle toang sipai an hlo wang ringot po in indian ho hi an tlan kir mai theini sadena chuan ati ta mi a ta ila ti ithu soya chuan atam emai edia chuan alo tia threndeu sang chung hian sadena chuan helaya po hian om ta ila ti emo hi chu karot na zinga tamzok nge yang ati tamaya ma se quincy chuan thale ram par tlang tu chuan ka du reng lo ka hril dot mayang cheu alum em dona sin alo ti a chu vele edi chuan mei deal anti po hi alum te nia helaya thi nga ka thuteng ai chuan chuta chuan ikal ngei bokang alo ti vat sadena chuan fia fai takhian idu chu I thlang thelom helaya indian ho soi sakma ba ka om nge idu an be seina nge kong zo a atopa iluvun hi ati tachia maya an ngoi thapa chuti lai chon rastia chuan jim engtin nge chu kan ti hlotlin thei irin dan alo tia sadena chuan keile edi hi song indian hovin min mu huna chuan min lo hlau hle dona an tlan chinga dona ni chu hriat vele etatang hian chimlam panin in chuak nga langa reilo te hnuwa kan ron phale mai don cheuni alo tia chutia kan local te po chu min lo ka te po idu ani mai thei silo ma se hetiang ram re le zana le ngal chuan silai thoma ring du hle a
apachi ho hi an beng var hle a chuwang chuan silai hmanna chi ani ho lawang o opa ngai taksi thupek o tak hian ati zui zaya rasti lam hoi chuan eitur le tui I thei anga tam bot sai ngal ro thomi hriat vele tlan chuak thei ngal turin lowin bot sai la amai ro chu min thata ngai chia turani chu tiang thil a thleng ta ni chuan in thei ang anga film khurle tha a in che ta ngai ta ti na ni mai keile edi chu min ngai tu sak angai lawang ati ta zela thisen cha ka za za apachi ho hne na anma ni ho ta na thi po a huam na chuan an zinga hisap chaklo ber taksona thin lungpo a khoi hle ni turani chu tiang chuan kan tan in pe angamo aron ti chuak ta hiala nui deuh sang chung chuan sa dena chuan chan som chun ani mi walom lo thei lo thil ani lo chuan in barlui chu katum chuangot na atia rasti hne na chuan thutak mel fe hian nula hi ikuta kada miania ti in ashile ngata rasti chuan hetlangwal sapan le sangrai mai in pek na hero pui ati in atong ka niam tak chu abenga ari ring hle a jim lauthong reng reng su kabula chuan him nge yang alo ti a chu tong kam huai sen le thamuan om takawang chuan silo plata mel chu alo dur khui khoya thin urnai na lo khat chauta sadena chuan chu tianga iti thei ngei chu karing hetlat bok tipa chuan quincy heta hi karina tur che chu indian ho hne na tanga kan ron tlan chuale thei chuan he mun hi chu san thuai thuai chakin kan ron tlan kir dona sakor han buat sai na hun kan nei thei don ho lo isha thiamem an tia quincy chuan shathiame tipa chuan ngei om deuh hian han nuya saden mi ringam tak tak donem ni atia chuta taksona chuphok deuh hru hian ron pen chuaka quincy ma che chona vading ta a quincy itana mi ten annun an thapla hian apachi khongai na dil turin chungmi te chu inhut chiangamo aron ti chur maya quincy mel chu ramhoi mel chi hi ni mai thune ya han om vel hi nuama ti bera aum du mai thei tunge chutianga hanom du poni se handal thei reng reng tur silo chuan alo ti le ngala quincy chu ain ti thei le zualta a silo plat chuan he hun hi rem changa man ram ram atum tlatani edile sadena te chuana tur kha lo khoi kholovin chuti hun chunga lo tlan chhuwa daya loman kha ama maya pumbil vek tum na nei tlata chuwang chuan helaya hian puina siam atum tlatani ma se rasti of yak tak mai chuan a mel ati danglam le ta rastia chuan keiman kadalang aron tia quincy chu ain siam te te a thende usuk chung chuan keile silo hi chu min hne thei in ringamo ahan tia rastia chuan kan tum chin te rengang alo ti ve maya silova zawak lova anui huwa lai chuan taksona chu aron pen chuak le ta a quincy khatiang ti itumani nga chuan hetlang walama hian katang nga le aron tile tatlat maya chu vele quincy chu aron zuang phaya taksona chu ron be atuma ma se chetpo chesan chuang lo chuan taksona chuan abana alo vaya quincy khapya chia chuan alo doma du lo pai ang chen le ya chuan atla top maya akhabe chu anuai nau nawa takson chuan silo lam chu a hoile a silo antile tuara silo po chu anung tol dora akut pani chu a pistol atanga la theyang bera hian ata a nilove tuna chun takson enga ma ngai su kakka ati lai chuan taksona chuan I hoi sen tok lo chu chiang ani alo ti khala quincy iron fui pora chu im fui por chu engma ti theilwa ka sim nuwa nang itlan chele siang mo silo engram sange moi ni le ati zui le ngala silo chon om ngai na hri ho lo ama thlir tu mel nelom lo tak chu a thlir kola apul nai berating nula lam hoi chung chuan lo ngai thate kan fiam thu mai mai ani kha engma ti kan tum lo ti han hrilte quincy hian alo la thutak viawang ti reng reng karing lovani indian ho ke pula anluvun lak mai turin mi kan hut che chu iring bik ho lawang tiro an tia ma se barbara chuan isoyang chu itum danang chian yang chu ba ka do thei lutuk mi bum mangle tual tha ching mi ini karing alo ti ta shepa chu tong kam dom lo tak chuan silo plata chu ati thin urta ema insum thelo khop chuan athin urna chu alang chuak ta amit mengtela chu adur hian adur khuya
a Mexican thisen chuan chu hmeichhe tawngkam chu a tuar tangang lovani ang nang po hi enge tia ben ngek tuma apa na kaulai chuan sadena chu an pahnin kara chuan aron tla zep ta thuaya mu man lo khobaranga akuta pistol ron chor chuak nol chuan silova dula chuan awachuk tu ta a thenompa hantum zelte rule verther takini ang che hian kan thatiang che ati zuita a silo plata chuan sadena mita thina sar amu meu chuan azam ta hle ni ang akut po chu alat thata thuaya athin rim thupnan amit chu anuai tamai maya amit noi pa chuan ka poika ti khop mai ka thiam lovani ti nat po ka tumlo ka thin a che ati lai chuan sadena bok chuan I thin chiat na hian alati hlum don che ni hi alo ti maka nung tol pa chuan rangze thiana pistol chu aboma akhung zaya inbeng dairo hun khoral man kani to lo ati le a silo plata chu rangze thian ain hervuta pindan kil khata thutlenga chuan athua bang chu ngun ze thian a thlir ta tlok tloka athin rim na le huat na chuan atur ut uta ama le ma chu ain hrila kalathung rolang in safai chunga ka phuba kalala ang nangpo meltha chungchuang nu leiba tlak tu ri nei sangber kadunga thil ka ti so ma in thing thin ka ma khongai na dilin ilakunang atimol mola chung hun tur chu amit thlaina mu a ediale sadena te in siamol mol po chu a hre chang to lo chuti lai chuan Quincy Khan aron zom ta boka zan thim hnoya chuan ediale sadena chu anin siam sok soka komol buang pahni laya chuan luleng ve ve in anrek papa chuta anlu an hanrol chuan komol mor chuan an kerek thlengin akhu nula